Chibaile vekule tuntruma chuan sang hi som pathum kuma release drama le romance film hmunom tak chu ron soi fia le ka tum dona a film hing chu Safe Haven ti ani movie tira chuan in pakhat atang chuan meiche pakhat chu hlau thawng ti hriat tak hian a ron tlan chuaka in chunga chuan eng thil chiang nge thleng ti chu langlo ma se chunu chuan silipar po bun lo le tholhop hlop chunga atlan dana chuan thil engemaw chu in chunga chuan a thleng ti kan hmu thei chunu chuan an thenom te in lam chu panin an kongkhar chu avakik ta chiam mai chu vele Peter pakhat chuan kongkhar chu lo honin alo don sondan vela chuan in hmel hriat thatak an ni ti chu kan hmu thei adota chuan atira nula bok kha lo lang le in jumper lukhum om chu a ha a bus station a chuanin bus ticket chu leiin chuti lai chuan pon lama police motor serenry chu a hreta a station chunga chuan biruk na zong chuan a phi ta ruai mai chuti lai chuan detective chuan ticket counter a duty pa pakhat hnena chuan amazon thalak chu hmu in chunu chu alo hmu le hmu lo chu a zota chu pa chuan a hmu lo thuin a lo chang chu vele detective chuan station atanga bus tlan chuak turte chu a batch hmang chuan a han ti dinga bus chung chu a han en chuaka ma se amazon ero a hmu zo lova chunu chu detective in ati din lo zok Atlanta bus a chuan chuangin detective chu atlan chiat san thei ta ani ti chuan an bus chu Carolina kho pakhat short pot hmuna chuan cholin chulai hmuna chuan cigarette le coffee chu a leia pona chuak le in a hmun le vel te chu a han en kuala thoveng nuam ati kher mai passenger te bus chunga lu le alo huna ma se chunu chuan bus a chuan lut ta lo chuan tuipui kama chuan tlai hun chu a hmang ta ani Boston police station a chuan detective Kevin a chuan CCTV footage hmang chuan Katie chu alo zong ve meka chunu chu a hming tak erin ni in chulai hmuna chuan Katie tia a hming chu thlak atum ta a riana tura nei lo wangin chu mi zan chuan lei hnuai a chuan a riak tangota atuka chuan Katie chu khochunga chuan a vakala restaurant lun tak pakhata chuan part time hna chu a deal ve ta a dor nei tu po chuan Katie chu waitress angin a lo chhor zui veng hal mai Katie chuan in lua tura mamo thu chu soin a boss chuan in khodai fema in pakhat chu a ko hmu a Katie chuan chu in chu man tlom te in a lua ta ani a in lua thara a ria zan khatna a chuan Katie chuan a hun kal to te chu mu manglama hmu in hlau thawng tak chuan a ron har chuaka Boston lama chuan detective Kevin a chuan CCTV footage hmang chuan Katie Atlanta basa alut lai chu a hmu chuak ta atuka chuan Katie chu mamo chak khailam turin khochunga chuan a kala ama a coffee leina dora bok chuan alut le a countera chuan meiche naupang Lexi chu alo oma Katie chuan a ina hnoi tur rong a leidu thu chu soin Lexi chu eng rong nge moi ati ti chuan a han zot fiama Lexi chuanin a eng chu moi ti ber thu soin Katie in a chana zo chuan Lexi chuan ni rong ne na inanga ti in a lo changa chuti lai chuan Alex chu ron lutin Alex chu Lexi pa ania ti chuan chu dor chu Alex ate dor ani ti kan hmu thei Alex chuan Katie a hmule chu mak ati hle a chan chu an khuwa chuan zinmi te chuan daka rei lo te pa kan om ngai lo thu a soya atuka chuan Katie chuan an hatho na hmuna police panhi a hmuwa Katie chu a hlau thawng hle ma se police panhi te chu an ei tur cha lam tura local an nia Katie chuan an thil cha chu ava pe a police panhi te chuan Katie chu an lo hriat hmel lem lo an haba nu chuan Katie chu a in lua lam pan tur chuan a ho a in ava thlen chuan a veranda a meiche pakhatin a in chung lam alo bi du du lai chu ava hmu a ti chuan chunu chuan Katie chu in hmel hriat tirna aneya a hming jo ani thu chu a hrila jo chuan Katie then oma a chen ve thu chu a soi bok ti chuan Katie in alo bi awang chuan a in thiam lo hle a Katie chu ngai dam te dilin ti chuan an in thla ta ani Boston lama chuan detective Kevin chu lo lang le in
Kevin chuan bus station a ticket counter a chuan avakal le a chulaya ticket zuar tupa chu Kevin chuan Atlanta bus chuan khoilai hmun nge a thlen ti chu a zawta chupa chuan Atlanta bus atang chuan khoilai hmun po akal thei thu in a lo chang an hu chuan Kevin chuan internet a map chu a han ena mun thang chu lo kal thei ni in Kevin chu alu a hei kher mai short port lam chu lo lang le in Katie chu Alexa Dora chuan in a chuat rong hnoi tur lei turin akala Katie chuan a chuat rong hnoi atan chuan in rong eng chu a thlang ani Katie chuan a chuat hnoi tur rong chu amamo tam deuh awangin Alexa chuan amamo angjat chu a lo kol dei lova a hran pa order sak a ngai thu chu a soya Alex vek chuan Katie chu a phone number le a omna hun le a hming chu hnuchhia turin a tia rong a order sak a ron thleng hun chuan Alexa chuan a chenna ina chuan a deliver sak mai don ani Katie chuan a hming chu Katie ani thu a soya phone number a nei lo thu a soi boka rong a ron thleng huna chuan keimain ka ron lam meyang ti in a changa Alex po chuan hun rem chang mai lovin a hming Alex ani thu chu a hrila a rong order chu kar le thotan nia lo thlen tur thu a hrila Katie chu hole mai tum chuan pona a chuaka pona chuan Lexi chuan lem lo ziaka Katie chuan a lem zia chu carrot a an thu a soya Lexi chuan carrot ni lovin sangha thlok lai lem ani thu chu a hrila ti chuan a lem zia chu Katie a pezui ngal bok Katie le Lexi chu anin kwa chuti lai chuan Lexi unau pa Josh chuan lo hmu in a thik hmel hle an hokonga chuan Joe chuan Katie lem zia ken chu sangha thlok lai lem anga ti thu chu a ron soi chuaka Katie po chuan a soi dik thu chuan a chang ti chuan an in thlen hran na kong peng chu thlengin an in lam ve pan chuan an in thla le ta ani le lama chuan detective Kevin a chuan Katie te veng vel chu Katie chanchin an hriat lo chu a zota nima sela tu mai nan lo hrelawa Katie thlenom nu Peter chu Katie omna a hriat lo a zota ma se chunu chuan a hriat lo thu in a lo chang me a Kevin a chuan I thlenom loka omani sia engting nge I hriat lo thei jok tia a han zo chuan in ka thlenoma a om ti po ka lo hre hleinem ti chuan a lo chang le a Katie hathona restaurant chu lo lang le in ruwa surna satem awang chuan an dawhkan te chu ruwa hliapa chuan an zon luta chuti lai chuan Katie boss chuan Katie hena chuan in Alexa nupui chungchang a hriat lo chu a zota ti chuan Katie boss chuan Alexa nupui chungchang chu soizuin kumkalta mai khan Alexa nupui chuan in kan survey in a boral thu a soya a boss chuan in soi chun zomin Alexa fapa Josh chuan anu a chan chu a tur thiam lo hle a ani po chuan in Josh chu a khongai thin thu a soi bok a hnabang Katie ho tur chu Alexa chuan lo hmu in a rong order a ron thlen to thu hrilin Katie chu a kawa a rong order chu a ri tham deuh awangin Alexa chuan Katie chu a in thleng thla atuma ma se Katie chuan a du lova a rong order chu khain ke chuan ho atum ta a thui po akal hma chuan Katie chuan in a thil khai chu rit atm awang chuan leya ngatin Alexa lam chu a hoya Alex po chuan lo hre thiamin Katie chu a kar nen a in thleng awa thla a Katie in an va thlen chuan Alex chuan rong bur chu Katie in chunga khailu sak atuma ma se Katie chuan a lo du ozong lo rong bur chu leilona ngat tur chuan atia ti chuan Alexa chu a hota a Katie chuan a chuat rong hnoi chu atana chuti lai chuan a thian nu Joy chu a lo lenga Alexa chuan Katie ni tina ke hlira akal thin chu khongein an garacha cycle chian da chu siam thata Katie pek atumta ani zana chuan Katie chuan a chuat rong hnoi thar chu ra chiat hlau tak chuan a fridge chu a honga anu chuan lekhabu te chiarin mutzai a relta a amu manga chuan a hun kal to te chu amanga amu manga chuan atlan chiat zana a in chunga ruang lo let reng chu a hmua ti chuan Katie chu rang takin a ron har chuak hlol mai chuti lai chuan a in chung chu mei eng in a ron ka kari a hrebok chumi hnu chuan thil rideuh burbur chu a hrele a Katie chuan a kong khar chu avakal that sau sawa
atuk zinga chuan arong hnoi thar akia lo kai nuai te chu a silfaya a hna kal tur chuan in siamin pawna va chuaka a kota chuan cycle lo in tung chu a hmu a lekha them in hnut chia a hmu bawk Katie chuan lekha chu a chiara Alexa pek ani ti chu a hra thiam hala ti chuan khaw chhunga chuan cycle chu chuang mia lo in anor thlenga ti chuan Alexa nen chuan anin hmuwa Alexa hena chuan zanlaya chu tianga a surprise awang chuan alom thu chu a soya ma se a thil pek chu alak theilo thu soin Alexa chu a kalsan tadeya chumi zan chuan Katie le a thian nu Joey chuan cycle chungchang chu soidunin Joe chuan Katie chu Alexa thil thlon pek chu pom mei turin atia Joe chuan Katie hena chuan hringnun hian second chance min pethin ti chu a soi boka atuka chuan Katie chu Alexa hena chuan vakalin ngaidam adila Alex chuan ngaidam dil a tu lo thuin a lo changa chuti lai chuan Alexa va pa Joe sa chu tuya atlalai chu Katie chuan a hmufua rang takin an pahnih chuan an tlan chuak hala chuti lai chuan Katie chuan Lexi chu alo hnem molmol bok Alexa chuan a fapa Joe sa chu a chan chuak ta ani anhu chuan Alex chuan Katie chu lom thu hrilin Katie ho atum mek lai chuan Alex chuan theinghil anei le nei lo chu a zota ti chuan Katie po chuan cycle chu a pom ta ani Katie chu hlim tak chuan cycle chuang pha chuan a in lampanin a ho a Boston lam chu lo lang le in Kevin chuanin Katie thalak hmang chuanin wanted poster chu alo duang meka Kevin chuan tuma hi poisoi lo an om lo ti pha chuan Katie thalak wanted poster chu America rampumpuya tar chhuah turin a print chuak ta ani ti chuan shortpot lam chu lo lang vele in Alexa thianpa police chuanin an office a Katie thalak alo tar mek chu kan hmuwa chuti lai chuan Alexa te chhungkwa chu tuipui kama in tilhim tura kal an lo tum meka chuti lai tak chuan Katie chu a cycle nen chuan a ron thlenga Lexi chuan in Katie chu an kalna hmuna kal ve tur chuan angen ta thlat mai le Katie po chuan in a day off ani thu chu soin Katie chuan somna an har lo thu soin ti chuan an za chuan tuipui kama chuan in tilhim turin an kalta ani tuipui kama chuan an hlim tlang hle Josh le Katie te po chu an in nel chho tana thla te la khomin anhu chuan Katie le Alex chu nu le pa mo phurna chungchang te chu soin an ti ti dun zela Katie le Alex te chu an lo in ngai na to hle a Alex chuan Josan anu angai thin zia thu te chu soin chuti lai chuan in an kut chu muang chang in anin hnei tira Lexi chuan ral khata tang chuan in alo hmuru reng mai chumin hu chuan an za chuan hozai an rel ta Katie chu a chen na in thleng an va thla a Katie chuan Alexa chu arong hnoi en ve tur chuan a soma ti chuan an pahnih chuan in chhunga chuan an in zui lut ta Alex chuan Katie chuat tliak lai chu rap fu in atla hola chumi awang chuan an nui na sa hle mai a chumin hu chuan an pahnih chuan an in kiss zui ta ti chuan Katie chuan Alexa te chhungkwa chu a thla a ti chuan hozai an rel ta ani Boston lam chu lo lang le in Kevin a chuan Katie thenom nu chu a ring hlel tlat mai Katie thenom te in a chuan vakal le in Katie chanchin chu a zota ma se an ni chuan an hriat lo thu bokin an lo chang le zana chuan Katie chu tuipui kama awak khothonga chuti lai chuan a boss le a thopui ten an traditional hmanga sangha an lo man lai chu a hmuwa Katie chu zirtir ve in Katie chuan pakhat aman fu ve ta hlau mai atuka chuan Katie chuan a sanghaman chu Alexa chu pe in cycle a pek wanga alom thu soi ve na ani thu chu a hrila anhu chuan Alex chuan Katie chu dila kalpui a soma Katie po chuan lo rem ti in an pahnih chuan longte hmang chuan dil chu an fangta chuta chuan in Alex le Katie te chuan in an hun kal to te chu soidunin Alex chuan in Katie hun kal to chu a zota ma se Katie chuan in a lo chang thadu vak lo ti chuan Alex chuan in anu pui chanchin le an chung ko chanchin te Katie chu a hrila Alex chuan Katie chu angai na thu soin anu pui din hun lua tu hiala adu thu chu a soi boka chuti lai chuan in ruwa pui chuan in aron nan hlau mai an pahnih chuan an long leng chu lui kama chuan hnukin thing hnuaiah chuan tom hulna an zonga
chuti lai chuan restaurant pakhat chu hmuin an valuta chuta chuan thil an eia an dua in an lo ti rei ma a dor nei tu te chuan in an lo hosan dei mai Alex chuan in an nei na man chu bil pek a han tuma ma se dor chunga chuan an panhi ti lo chu midang tu ma an lo om ve to lova an panhi chuan in dor chunga chuan an tei kola Katie chuan ridiawa hla in play chu moi ti thu soin a volume chu a han her ring sawa ti chuan in an panhi chuan an lam dun ta a an hlim dun hle maya an lam pha chuan in an hmuya chuan an in kai pha molmola chuti lai chuan pon lama tang chuan police motor mai eng chuan in aron ka a chu vele Alexa chuan in Katie chu hlau thong lo tura hrilin police chu a thian pa ani thu a soya ti chuan police chuan in Alex le Katie te chu a thla hota a Katie in an va thleng chuan in thing phe na chuan in an pahni in an in kai le molmol mai an pahni chuan in thla felin chu mi zan chuan atu ve po chu an mu hil thei kat lo Alex chuan in anu pui hlui chu angai ma an dor chunga anu pui ruma chuan kalin anu pui le khathon te chu a han en koala an fa te pahni ta na anu puin le khathon anu chia te chu enin Alex chu lungleng tak chuan a in dom kun ngoi mai chuti lai chuan a fa pa jo sa chuan in hnuai lama tang chuan apa chu ron awin anu ru bik chau ani thu chu soin apa chu chuak wat turin aron tita a Josh chuan anu thina chungchang a chuan apa chu adem hle maya an pa fa inkar po chu a thalo hle lelama chuan Kevin chu Katie then omnu te ina chuan a lut ruwa ti chuan Katie nun hlui chu ron lang chhun zomin Katie chuan a sam sei tak chu alo tan molmola atira bus station a thla tu kha a then omnu chu alo ni ti kan hmu thei Katie chuan a then omnu chu a be pop thin hi lo ni a lekha te thonin voicemail tam tak chu a thon thina Kevin chu Katie then omnu ruma chuan lut ruin chuta chuan Katie lekha thon chu a hmu a atuka chuan Katie then omnu te ina chuan vakal le in ama do tan lo hrila wang chuan thinrim takin a an khum chiama elama chuan Katie le Alex te chu an lo in hmangai to hle a wantlang huna te chuan in an in hmangai na chu tilan an zak to lo zankhat chu Alex le Katie te chu restaurant pakhata chuan ei duna Katie chu Alex a chuan a thla a ti chuan Katie chuan Alex chu somzuin Katie ina chuan an luta chuta chuan an in hmangai na par zu thlum tak chu an chen dun ta ani an hu ni chuan Alex chu a thian pa te office a chuan in thil poimo awangin akala chuta chuan banga Katie thalak in tar a hmu chuan a thong kher mai Alex chuan in thil om zia hrelo tak chuan Katie thalak chu a pot thla ti chuan Katie na thona chuan avakal ta Katie chu hnunglama tang chuan erin ti chuan a kawa Katie po chuan rang takin a le hoya ti chuan Alex chuan a le khaken chu hmuin chu le kha chu Katie po chuan en ve in Katie chuan in thil om zia chu a hre thiam lo kher mai Alex chuan kha le chen Katie na lo bum reng ani ti a hriat chhuwa chuan a rilru an a hle maya tual that tu bula a fa te alo om pui chu a in thir thu a soi bok Katie chuan in soi fia chu tum ve ma se Alex chuan a ngai thlak sak du lova Alex chuan Katie chu an khuwa chhuwa san turin thinrim tak chuan a tia a kal san ta deya lelama chuan Kevin chu a wanted poster tar chhuwa chungchang a chuan a boss chuan thinrim takin alo zil poster ami Katie chu tual that tu ni lovin Kevin a nupui ngei chu alo ni a Kevin a tui bottle chu a boss chuan a han hnim chianga tui ni lovin zu ani ti chu a he chuak ta a boss chuan Kevin a chu duty laia zu a rui thin wang le anu pui zon na konga thu nei na diklo taka a hmana wang chuan a suspend ta ani lelama chuan Katie po chu Alexa tong kama wang chuan a rilru an a hle a in lampana saigula chuang lai chuan a accident nge chuta chuan atlan chhuwa zana thil thleng chu a ngai to le ta ti chuan chu mi zana thil thleng chu alo langa zana chuan Katie chuan in zanria tui hnai tak buat sein a pasal chu alo hmuaka a pasal hnabang ron ho chuan in Katie chu thi a ron lei saka Katie chu ortirin ti chuan in zanria chu an kil ta ani ti chuan voile khata Kevin chuan in Katie hena chuan in min tlan bosan itum a ron ti tangwata
Kevin chu zungol vai ani awang chuan chu mi zan po chuanin zu a ruya voile khata Kevin chu ron thin rim thudin dawhkana no chu a beng ke ta thuai mai chuata no ke them tla Katie na chhar mek lai chuan a dan pa ngai te bokin Kevin chuan Katie chu a du tokin a ron soi sale a Kevin chuan Katie chu tha awawa Katie po chuan ama chu a that mai ang ti hlawin ama in ven nan chemte chu a chu wata ma se Kevin chuan a chemte ken chu olsam te in a lo pai thlak saka Kevin chuan Katie chu chuata norbetin a ngonga a re saka Katie chuan a rek hlum to mai dona arina wang chuan chuata chemte tla chu theile theilovin a bana ti chuan a pasal Kevin a nem lai taka chuan a vita ti chuan Katie chu atlan che theita ani Katie chu saigul hmanga a accident na hmuna tang chuan chak takin a in khal hoa a in chu wathengin a bungrua te chu a siam sok soka khua chu chhuah san atuma chuti lai chuan a thian nu jo I chuan Katie chu chuak lo turin a lo dang ve molmola ma se jo chuan Katie chu a dang zo lova Katie chu in a tang chuan chuakin khua chhuah san tum chuan longchol hmunlam chu apana chuti lai chuan Alex po chu Katie a hmangai em awang chuan in sum zo to lovin Katie chanchin ngei ven tur chuan Katie in luana chuan a vakala ma se tuma a hmulo ti chuan hman hmo takin longchol hmunlam chu apana chuta chuan Katie chuan an khua chu chhuah san turin longa chuan a lo chuang hman trepa Alex chuan Katie chu ama kalsan lo tura dan atuma Alex chuan Katie chu a hmangai to thu a hrila Alex vek chuan Katie chu thilom dan diktak hril turin a tia Katie po chuan Alex chu thil thleng dan diktak chu a hril ta a Katie chuan chulai hmuna a om chuan Alex le a fa te chu an nun na a der thong thei thu a soya chuti lai chuan Alex chuan in Katie chu lo hnemin Alex chuan Katie chu a ven him tlat tur thu a tiama ti chuan in Katie po chuan Alex chu a lo hmangai ve to em awang chuan in lama chuan in an in throi hole theita ani Katie le Alex te chung kwa chu in khata chuan hlim takin an cheng khom ta a zan lo nia Boston a chuan Kevin chu Katie thenom nu te ina chuan lut ru le in chuta chuan Katie in a thenom nu a omna hmun voicemail a thon na chu angai thla a ti chuan Katie omna lampan chuan Kevin chu man hmo takin a in khal chuak ta ani Kevin chu shotput khua chu awa thlenga ma se shotput khua chuan carnival an lo hmang meka kong chu mipui tam tak chuan an lo bloka ti chuan Kevin chu kar hmanga in khal chhun zom thei to lovin ke chuan akal chhun zom ta a chuta chuan Alexa te dor chu hmu fu in zulei tur chuan a luta counter a chuan Alexa fanu Lexi chu a lo oma Kevin chuan in Katie thalak chu hmu in Lexi chu a hmu to hnu ani le ni lo a zota ma se Lexi chuan in Kevin chu lo ring hel deuhin ala hmu ngai me lo thu in Kevin chu a lo chang ani a hnu chuan Kevin chu a zulei chu tui botola chuan thunin carnivala chuan avakal ve a Katie chu a zong kol renga ma se mipui tam tak kara chuan a hmu mai lo a topa chuan Katie le Alexa te in fop lai chu a hmu a Kevin chu a thinarim kher mai zana chuan Katie chu en thlazuin zana chuan Alexa te in chu awa thleng ta chu mi zan chuan Alex le a fapa Josh te chu tuipui atanga an carnival hal pu hal tur chuanin an pa fa chuan an in zui chuaka ina chuan Katie le Lexi te chau chu an hnu chia ani Katie chu reilo te lo mu hil zokin mu mang aneya chu amu manga chuanin Alexa te pa fa hal pu hal chu tuipui kama tang chuan a lo thlir renga chuta a hnunga chuan a thian nu jo I chu ron kalin Katie hena chuanin ama kha a ron thleng to ti chu a hrila Katie chuan tu mo a ti chuanin tu nge ti chu I hria ti chuan jo I chuan a lo changa ti chuan Katie chu rang takin a hara an in chhunga chuanin a pasal Kevin chu a lo lut to reng ania Lexi om ve wang chuan Katie chuan Kevin chu pona in beturin a hroi chuaka pona chuan Kevin chuan
Katie chu abula kirle turin atia mase Katie chuan alo du to lo Kevin chu Katie chuan Alexa amhangai to thu hrilin Katie chuan Kevin chu hole turin atita a Kevin po chu akal ve meya Katie po chu inchung lama chuan lutin Alexa chu biak pon tuma mase an hal pu halri a ring em awang chuan Alex chuan in a phone ring chu a hrelowa ti chuan Katie chuan in police lam biak po atum lea chuti lai tak chuan pon lama chuan Kevin chu a hmule tlat mai Kevin chuan petrol pama car petrol thun na chu la in Katie te omna in chu a phu ta chiam mai chu vele Katie chuan thilom jia chu hrethiamin pon arang takin ava chuaka Kevin a thin rim chu ti dai atuma Kevin chu dot hrilin aruala Bostona a kirle tur thu chu a hrila chuti mek lai chuanin Kevin a petrol phu chu a chuanin jo sate pa fa hal pu hal si chu lo tla in ti chuanin petrol a chuan a kang kaya in chu a kang chhun zom ta ani chu vele Kevin in ring lo lai tak chuan Katie chuan Kevin chu tuya chuan a nam thata dei mai nunglama han hoile ta in chu alo kang na sa to hle tuipuya tang chuanin Alex chuan in anin kang chu hmuin rang takin longleng hmang chuan aron in khal ho a chuti lai chuan Kevin chu tuya tang ron chhok le in Katie chu aron khoi ta a ti chuan Katie po chuan a thei to pa lo beile tin anin sual ta ani Katie chu meiche om nem jok ti taka Kevin chu a hne lo kher mai a to pa chuan Alex chuan a fanu chu a chan thei ta a chuti lai chuan Kevin le Katie te chu an lo in bo buaya chuti lai tak chuan in a tum wang reng ni lovin Katie chuan in silai chu a cheng hmet perin a pasal Kevin a chu khabedom zong in a ka fu ta hlau mai Kevin chu ka po chhon loin chuta chuan a thingha la khua lo vara ambulance te chu an ron kala chuti lai chuanin Alex chu anin kang kara chuanin anupui le khathon chu alo chhar kau kau mai wa nei thlak takin anupui le khathon chu alo kang cheve lo hlau lelama chuan Katie le a thian nu Joey te chu anin hmule a Joe chuan Katie hena chuanin khopui lam apan to tur thu chuan a hrila ti chuan Joe le Katie te chu an in thla ta ani an hu chuan Katie chu pipu a uain chuta chuan Alexa chuan anupuina ama anga a hmangai tak aton le huna petura ati le khathon chu Alex chuan Katie chu a pe a ti chuan Katie chuan le khathon chu a han chiara Alexa nupui chuan thutam tak lo ziaka Katie chu a pasal le fanau te thataka enkol tur le chung kol him tak din thar le turin alo nge na lekhan hunglam chu a han ena chuta chuan Alexa nupui le a fapa jo sa thalak chu a hmuwa Alexa nupui chu a thian nu Joey kha lo ni rengin chumi omjia chu a thian nu Jo kha mi hring tak tak ni lovin tharau alo ni ti na ani chu ti chuan Katie po chuan a thian nu Joey thu soi hring nun hian second chance min pe thin ti chu a hrefia ta ti chuan hlim tak chuanin Alex le a fa te bullam chu panin hlim tak chuan Alexa nen chuan anin ko a ti chuan movie a top zui ta ani he movie na azirtir nia ka hriat chu mi hring tu po hian second chance kan nei thewa kan thil ti sual to siam that le na hun tha hi tu te po in kan nei vek ani chu wang chuan nang po ka thian I thil lo ti sual to le ti fu lo to a khanin beidong mai lo la in tilungai mai heksu Katie in abula ama hmangai em tu Alexa anei ang khanin nangpon engtik lai pon ibula tanpui tu turche an om reng ti kha hriala chu wang chuan zamin beidong mai suang che mangtha mutui le lepeka video mu nom deuh kan en ho le don ya ka video min lo en chua sak le wangin ka lo me